November ni som ni pathum chanchin puchua ka chuan US election thubuai kal zela Russian President Vladimir Putin ngaihdan chanchin burang rangin anon tar lang vele nual maya Joe Biden US President anga han cheibol turin kana in ringlo President Putin na ti ni in Bloomberg chona ziaka he tu hi Times of India te NDTV te le india.com lama po chhiar tur om UN Security Council a veto power nei ngat ram te kam chuak hi khowelen an ngai poimo ti kan hretlang vekenarin om thuin chul in ep nakara te super power ho su khlek hian international politics si akmong na sa theile ni communist sarkar China foreign ministry chuan Joe Biden chu president elect angin lompuina hlan to a mase China hian phim khur takin kot thubuai kal lai mek ani hria in election result ala dang lam thei thu po an phalo ti kantar lan to kha tunla hian China le Russia hian malak na thar nei an tum meka heti lai kara Russia hian China angin Biden hi lompuina thua thon mai kan ring thup ome ma se ni hau lo mai Russia hi anin veng deuh te pawh ni ma na le President Vladimir Putin chuan tundin hmuna hian US leader hrim tho puya in huama ma se Joe Biden chu US President elect angin alapom ngam chia lo dewani nimin pathian ni khan Russia State TV a thu soin Putin chuan American mipuin rin na an nga ngama piang chu kan tho puyang ma se mipuin rin na an nga na candidate chakzo ka puan chu le lampol puin an pompui photanga ya danang taka Inthlan result puan felani huna chau ma kan la don ani ati Putin chuan Kremlin in dan pa ngai anga Joe Biden alom puina thu ala thon lo hi thildang eng ma om lo ati boka chanchin bumi te zo na Joe Biden hian Russia laka sanction kalpui ta se US Russia relation hi a cheviu longmo tia an zo chuan Putin chuan US Russia relation hi hei bak hian a che thei to chuang nang chetur dang om to chuang heklo a chevik to ni ati mau mai mitam tak chuan Russia hian Joe Biden a president ni tur hi a hup hur deuh ni in an ngai a chan chu sang ni le som paruk US election a khan US intelligence agencies le Democrats te chuan Russia a enroll nge ni in an ngai tlata kumli chung kha chu he thila hian Democrats hoven drama anzar boy rengani kha thiang zau party kan ti mai Democrats te chuan Russia puina wang chawa Donald Trump hi president thei ni in an ngai nget tlata Indian Prime Minister Dr. Manmohan Singh kha Sanjay Baru chuan the accidental Prime Minister ti in le khapua ziak hiala a fim point end tur om nge kha tiang deuh khan Democrat so zinga hian pal thila president angin rama hi an ngai tlatani Hillary Clinton ni a hne dan po kan soi tam to a khang te wang khan drama kha an do dal na sa em ani ma se a ma a US president te ang lo takin an tling chhota chu a chet da rup maya mitam tak ngai nat a hlo chho nga la khovel mi pui hian vote thak ngati la chu putra ma hi international president poni thei hial zo kinarin ome a vote nei te ai ma in vote nei lo te hlei hian kan lo tran rum rut mai zong ani hi The Guardian chanchin bu chuan Republican Party chunga traman har satna to thu ron ziak lol maya thir tu tenin pom zong ani donem kan threlova amakta doi tel mi puizi nga chuan trama ngai dan trom pui lo tak chu antam ve hle ang ti hiring photila in chung ko khata po kan chome tui ti zong ain ang lo ang deuh hi niang chu Washington lama chuan Donald Trump hian Republican pui pa te thlop na amuthaviu maya Pennsylvania Judge Matthew Brand chuan drama legal case hi Frankenstein monster ati sakmia mai ani Mizo tronga han soidan vak hi kan threlova monster chu hlo om rap thak sakol lamrong kai soina chuni phot maya Frankenstein monster hi Mary Shelley novela character pakhat khani in dan lam ne in zom na nei ni ome athon thu kalo chhiar ve mi lova soi thui lo mai la Judge Matthew Brand hian a soi om zia ber nia lang chu drama legal team te hian an pu na thuwa hian evidence thatok nei lovin dan kal mang khriaten
thiam takin danan tlo chan mai ani ti hini thei mai o me a tunkar chung hian state boina lian berzinga Pennsylvania chuan election result certify an tum to a Biden a chakna vote sing riat le sang khat hi atam tham dewa drama tan han le thal top chu har mai theni mase Biden an anne ti hi official apuang ri lo turin Trump team te chuan an ti a an deal na chu district court rorel tu Matthew Brand chuan fin fiana omlo ti in a hnol saka lawyer Rudy Giuliani chu alom lo hleni Michigan lama po hian election result hi certify an tum nai to bok ni in an soi Georgia lama po hian an state governor chuan dan ang takin Biden chu ne tu ni thu a soi to a mase an vote chhiar non hi an state dan ang taka khol manga chhiar khani awangin drama legal team te deal na ang chu ani lo ngei maya chu wangin Biden an ne tur chu thil chiang sa ngai ani a chu wangin Trump legal team te chuan vote zong scan veka legal vote ngei ani le ni lo audit vek turin thuan pulut vele ni court lamin rem alo tia vote diklo an mu pal vai chuan ne tu zok certify po hi an thiat le vek theya diklo omlem lo ani ero chuan Biden an ne tina ni mayang Rudy Giuliani chuan lawyer ni na in case zathum chuang zet kalo din pui to a tun tuma kan case po hi case file ta na tling tok thiaw an ni ati thu retu som nga zet kan nei point min ko sak du lova fin fiana tam tak pe ma ila a en du chuang lo ti soin Obama hun lai lo ruat to ina case min nol sak hi kan lo rin lok dan ani hrim pe hel khot lai lova min nol sak wat hi alom om hle zo kani kan appeal vele anga Supreme Court kan nai sot zok don ani atibok nimin Sunday ni khan circuit court pathuma appeal tool thil zong an boy pui fel ngal vekani Frankenstein monster ti tongkam ahmanawangin Judge Matthew Brand chu Republican lam chuan tongkam chetin reng enan vom zui ve ngal boka atu raseng ti vele maila dik mai o me a Judge Matthew Brand hi President Barack Obama ruat kha ani tlat maya hetia atong tamai hi thilmak lo thlengta anga ngai ture ro ani lovang chu Trump National Security Advisor Louis John Bolton chuan Trump malak na hi a ei lo ve khop maya Joe Biden hi January ni somnia president aniang zona lian berero chu chumi ma chuan Trump hen engzat fakau nge American mi pui chunga chiat na thlen bel don ni atiani Trump legal team te hian case som thum lai state ranga anziak luta chung zinga tam tak chu an beidon santo atibok John Bolton na po hi Trump an adu lova anol nu kha ani vele tlat peka Mizo te pu Trump pu hi a ei to vak lo ani ve ber hi Trump National Security Advisor Louis Thau HR McMaster chuan CBS Face the Nation programa Trump malak na chu soi se la tui ek ang mai ni Trump thil ti hian American voter teril ruwa rin le na chia tu zo kani ati Dominion Company chuan President Trump ana pu na chu aron chang ve le ta a kut physical vote ru chu thil thei lovani ti in Dominion voting system chung chang anon soi chuaka ma se physical aruk thei lo antina a software khoi chingpen chung chang ero an soi tel lo tlat mai Attorney Sidney Powell chuan kum sang ni le som ni US election hi Dominion voting system hian na satakin ati danglamani ati Dominion thupuang tu Michael Steele chuan heng thil te hi athleng lo turangai ani Dominion hian party du sakbi ka nei lo kan company hian ballot paper chhiar na tur le print na tur khol kan supply mai chawani alo ti ve bok masi Attorney Powell chuan Newsmax interview na Dominion history in chui chuan vote ruk thu in hmuang Venezuela a thuretu pakhat ka nei bok US election result hi Spain le Germany a an lo chhiar bokani ti in Dominion chu adem hleni Dominion thupuang tu Michael Steele chuan Pennsylvania Bika County som pali Dominion voting system man na Trump chu za som nga le panin a chak thowani thubuai omna state dang
Wisconsin County then khata po Dominion and manglo atibok benge seirun dung ti in drama campaign team te chuan ma an la zelanga hun tam om talofa result chiang zo kan hret hoi tura ngai phot mayang heti la hian drama lawyer Rudy Giuliani chuan YouTube lama an malak na puang chuak ve thina US election thubuai the lu atang khan a video te hian ena hlo thin view maya keini point kan lo en ve thina ni drama ta na thulom a soi ve nual thina masi YouTube lama nilovin court lama te hian ma han la chak jok si o ti hi ril ruwa lo lang rum thina ni drama ma khuwa ngai tu te chuan kan du khop lo thu kan soi thevinarin hetianga boruak pik takara Joe Biden chuan sarkar na chel tu ni ain ring ta hleya a cabinet tur po hi November ni somni pali hian puan chu atumani ome kumsom nga le pariata upa Anthony Blinken chu US Secretary of State tan ruat ani don ni in US media rang te chuan an soya Anthony Blinken hi former President Obama term ni na hun lai khan Deputy Secretary of State na lo chel to tu ni vea khati laya Vice President Biden na ani laya a National Security Advisor ni bok khani tin Biden na sarkar thar tura hian Jake Sullivan chu National Security Advisor turani don ni in media then khat chuan an tar lang hlom bok ti chuan United Nations lama palai na thok turin Linda Thomas Greenfield ruat don ni takani kot lama thua buai kan ti lain ti hian alo in ma khuwa ve viu maya eng tak ang zelang mo kan soi zelanga lo thir zel phot te u